Thlirtute chibai leh vek ule, awle tun tumah chuan crime story kan ngaithla ho leh dawn a ni a, hetianga crime story leh movie recap ka chawhpawlh fo chhan hi sawifiah ve ngaiin ka hria, movie recap thin ka ni a, amaherawhchu youtube lamin min hrem avangin crime story lam hi ka rawn buaipui ta a, crime story buaipui hi nuam ka tih vang pawh a ni chiah lo. Subscriber te in zahawm a reh vang vang kha ka hria a ni. Youtube ena copyright strike vanga vawi thum min hrem chuan ka channel a chhe dawn si a, reh vang vang ringawt lah chu thil dik a ni bawk si lo. Chuvang chuan in tan crime story hi ka rawn buaipui hram hram a ni ber e. Thla thar lamah hian youtube ina min hremna chu a tawp tawh dawn a, chuvang chuan movie recap leh crime story hi ka rawn chawhpawlh chho nawk nawkin a rinawm a. Pathianin damna min pe a nih chuan in tan theihtawp ka rawn chhuah zel ang tih kha min lo hriatsak turin ka ngen cheu a ni. Awle, engpawh ni se kan thupuiah kan lut nghal ang. Kishangarh chu Asia marble thar chhuahna hmun lian ber mai a ni a. He Kishangarh khuaah hian Bhawani Shankar Sharma chu a cheng. Ani hi marble sumdawng thin niin sumdawng hausa zet mai a ni a. Ani hian nupui neiin a nupui hming chu Nidhi a ni. A nupui nen chuan cheng dunin an chhungte hnen atangin an indang tawh a. An nupa chuan hlim viau e ti lovin an inhnial ve fo thin. A chhan pawh Nidhi chuan Bhavani chu a nu leh pa te nen an inhnaih lutukin a hria a. Bhavani-a'n a chhungte a tlawh chang apiang hian Nidhi chu a ang hmuar hmuar mai thin. Engati nge maw i chhungte hi i tlawh zin em em mai le a ti cham chi a. Thla khatah vawi khat tlawh la a tawk mai a ti a ni. Chuvang chuan anni nupa chu an inhau fo thin a. Chutianga an inhauh fo thin avang chuan an nupa pawh chu an inmil lo tan ta. Bhavani rilruah pawh inthiam lohna chu a awm chho ta viau mai a. A chhungrilah chuan lungngaihna ruk tak a nei tih hi a hriat hliah hliah thin. An nupa inkar a that loh zual avangin Bhavani chu a hlim lo ru em em thin a. Mahse chutia an inhnial fo avang chuan inthen erawh chu han tum chuang lo, an nupa chuan an inngeih viau tho hian a lang rih. Pawn lam atang chuan nupa hlim thei tak angin an lang zel tho a. Tichuan kum 2003 May nili chu a lo ni ta. Chanchinbu semtu chuan chanchinbu te chu Bhavani pa te inah chuan a rawn dah a. Bhavani pa hi Durga Prasad a ni. Durga Prasad chuan chanchinbu a chhiar hma chuan a nupui chu thingpui han la turin a han tir te te. Thingpui in pa chanchinbu han chhiar vel chu nuam a ti ve riau a ni. A nupui pawh chuan thingpui chu a rawn pe ve nghal mai a. Durga Prasad chuan thingpui chu inin chanchinbu chu chhiar ta. Chanchinbu phek hmasa ber chu a han chhiar tan a. Chu veleh a thingpui in lai chu a thlauh ta tawp mai. No chu chhuatah chuan a tla keh chuai a. A kut leh ke te chu ani chuan a mu vek maiin a hre nghal. A awm chu dawm vawng vawngin chair ah chuan a thu hnawk mai. A thil chhiar avanga chutiang a awm chu nia. Eng chiang emaw Durga Prasad hian a zu chhiar le. Chu thil hrethiam tur chuan thla hnih liam ta ah kan let leh ngai ang. Kum 2003 April ni 28 a ni a. India ram state pakhat Rajasthan a Ajmer police te chuan phone call an dawng tlat mai. Chung hun lai chuan phone chu a la tam lem lo hle a. Phone nei thei chu mi tam tak an awm lem lo. Phone atanga ha rawn petu chu police te chu Thil awm dan rawn hrilh fein a thil rawn hrilh avang chuan police te chuan hmanhmawh taka chet an lak ngai a ni tih an hria. A rawn call tupa chuan tuichhun chhuah mihring ruang an hmuh thu a rawn sawi. Chu thil an hmuhna chu Ajmer khaw bul lawk mai chu a ni a. Mahse chu thu mai chu sawi duh tawk lovin thu dang a la rawn hrilh cheu. Chu lai hmun atanga hla ang reng takah chuan lui kamah plastic bag chhunga lubung an chhar thu a sawi bawk a. A bul hnaiah chuan thawmhnaw thisen kai an hmu bawk niin a rawn sawi bawk a ni. Mahse police ten chu pa chu thu han zawh let tak tak hmain phone call chu rawn ti tawp ta daih mai a. A han call let ngial pawhin chhanna an hmu zo ta lo. An thu dawn chu thu tak nge dawt niang tiin an inngaihtuah a, mahse thu tak ngei a nih chu han ring si. Tichuan police te chuan investigation chu tanin case chu han register zui ta a. A rawn betu ina hmun a sawi te chu police te chuan an va enfiah nghal zung zung mai. A hmasa berin tui chhun chuamna lamah chuan an kal nghal a, a bul maiah chuan leia ip lo let reng mai chu an hmu hmasa ber. Hla tak atang pawhin chu ip chhungah chuan mihring a awm a ni ang tih chu a rinthiam theih mai a. Ip velah chuan thisen chu a kai nian nuan mai bawk si nen. An han hawn chuan an rin ang ngeiin ruang an hmu ta a. Chu ruang chuan lu reng reng a nei lo zui. A rawn call tu pa ena a thusawi chu a dik a ni tih police te chuan an hrethiam zui nghal a. Chuvang chuan lui kamah chuan an kal zui leh nghal. Chutah chuan plastic bag ruak chu an va hmu ta a. Chutah chuan plastic bag lo let reng mai chu an va hmu ta a. A chhungah chuan eng emaw tak zawng a awm tih pawh an hrethiam mai. Chu thil chu an han belh chian chuan thisen ni awm tak lo kai te pawh chu an hmu a. Chu plastic bag chu an han hawn nak chuan a chhungah chuan lu bung a lo awm a ni. Mahse a hmai te chu a kang chhe hneh hle mai a. Chu mi thattu chuan police tena chu pa chu an hriat hran theih lohna turin a lo ti chhe hneh viau mai a ni. Chu lubung leh ruang an hmuh chu duh tawk mai lovin police te chuan a bul hnaia ramngaw chu an han bel chiang a. A chhan pawh a rawn call tu pa khan chunglai velah chuan plastic bag dang a awm tih a rawn sawi vang a ni. Chu bag chhungah chuan thisen kai thawmhnaw pawh a awm tih a rawn sawi miau a. A rei lo te ah chu plastic bag chu han va hmu zui nghal mai. A chhungah chuan thawmhnaw chu lo awmin thisenin a lo bual zui mai leh nghal. A rawn call tu pa chu tunge tih police ten hre lo mah sela police te hnenah chuan thil nihna dik tak a rawn hrilh vek a. A thusawi zawng zawng pawh a dik a ni tih police te chuan an hrethiam nghal. Tichuan police te chuan ruang chu postmortem turin an thawn bo ta a. Ruang te chu hmu mah sela an harsatna chu engtin nge an chin fel ang tih chu an rilru ti buai tu a ni ta a ni. A chhan chu eng dang ni lovin a hmai kha a chhiat hneh em avangin chu ruang chu tu ruang nge tih an hre thei tlat lo va. Khawi atanga lo kal nge ni anga tu nge a ni ang? Chu inthahna chu khawi hmun a thleng nge ni anga Engvang a thleng nge ni ang? Police te chuan zawhna han vang ah teh lul em? Chung zawhna te lah chu an chhang thei bawk si lo. Tichuan, chu ruang postmortem result chu an nghak ta ngawt mai a. Ni thum a liam hnuah chuan postmortem result pawh a rawn chhuak ta. Chu report ah chuan thil pawimawh tak tak pathum a rawn tar lang a. A hmasa berah chuan chu chu a lu ah vuak a ni tih a ni. A dawt leh tu atan a thih hmain chu pa chu sleeping pills pek a ni tih a lo tar lang leh bawk a. A pathumna atan chuan a hmaiah steel ware an lo phum tih chu ni. A mit veilam leh a khabe veilam inkarah chuan thir te tak te mai hi doctor ten an phum a. Ni a liam a, chawlhkar a liam a. Mahse police te chuan chu pa chu tunge a nih an la hre thei chuang lo. Chu pa chu tunge a nih hre tur chuan hna nasa taka an thawh a ngai tih pawh an hrethiam a. Tichuan chu pa chu tunge a nih hre turin chanchinbu lamah chuan chu thu chu an theh darh ta a ni. Chu mai bakah a hmel ni awm thei anga milem ziak thihmina a zia te chu an tarlang bawk a. A chungchang an ziana chuan a bag ve lama steelware te tak te phum a nih thu chu an sawi lang bawk. Durga Prasad chuan Rajasthan newspaper chu a lo chhiar ta a. Chutah chuan Sewer Police tena lubung kang ut ruam mai an chhar thu chu a lo inziak a. An thuziak te uluk taka Durga Prasad-a'n a han chhiar takah chuan a awm dan chu a lo danglam zo ta. A fapa chungah chuan thil rapthlak tak a thleng a ni tih a hrethiam a. Chu lubung an chhar chu Bhawani Sarkar Sharma ngei mai chu a niin a hria. A chhan pawh a fapa chuan a bag ve lamah steelware a lo phum tir tawh a. Chu thil chu a naupan laia accident a tawh vanga doctor ten an phum sak a ni nghe nghe. Khati accident a tawh hnuah khan Bhawani chuan Sargangaram Hospital-ah zaipui a tawk a. Chutia Delhi-a an zaina chuan steelware chu a bag ve lamah chuan doctor ten an phum sak a ni. Bhawani chu sumdawng hausa leh la naupang tak mai a ni a. Chutiang thu Durga Prasad-a'n a han chhiar vang ringawt a, A awmdan lo danglam ta chu mak pawh i ti mai thei. A chhan chu eng dang vang ni lovin Bawani hi niawma zat a bo tawh vang a ni a. Kum 2003 April ni 25 khan Bawani chuan a nu leh pa te a va tlawh. Chu chu an inhmuh hnun hun ber chu a ni ta mai a. In a thlen hnuah chuan a pa pawh Bawani hian a rawn be nghe nghe. A pa hnenah chuan him taka in a thlen thu a hrilh a. Mahse chum in hnu atang chuan Bawani chu Durga Prasad te chuan a chin an hre ta reng reng lo a ni. A pa Durga Prasad bakah a nu Pawari Devi te chu an mangang ta viau mai a. A chhan pawh chutiangin an fapa chu tun hmain a la awm ngai si lo a ni. A nu leh pa chu Bawani chuan thil ho te te ah pawh a be rawn fo thin si a. Chutia rei tak anmahni be lova a bo ta mai chu a nu leh pa te chuan mak an tiin an mah ang tawh viau mai. Durga Prasad chuan a hmelhriat te ho chu a han be kual a, chutarang chuan Bawani chu an office lamah emaw an kudam lamah emaw a kal reng reng lo tih pawh a hre thei. A hmelhriat te pawhin niawma zat chu Bawani chu an hmu tawh lo tih an lo sawi bawk si a. Bawanian hna a thawh thin te chu tunah chuan a nupui Nidhi chuan a lo keng kawh ta vek mai bawk si. A hmaa Bawanian a tih thin zawng zawng chu tunah chuan a nupui Nidhi chuan a ti ta vek mai a. Office thil pawimawh te, midang biak tur ang chi reng reng chu Nidhi chuan a be ta zel mai a ni. Durga Prasad a hma ang chuan a monu Nidhi chu a be ta a. Bhavani awmna te chu zawtin anni chu a rawn biak ngai tak si lo vanga an ngaihtuah thu a va hrilh. Mahse, Nidhi chuan tha tak chuan a lo chhang duh mai si lo a. Chutianga hin ngaihtuah viau si te chuan enga tinge amah chu hin zawn mai lo a lo ti zek mai. In fapa hi hmeichhe dang nen hmun dangah an leng vel a ni ang a, an fawr vel a ni ang chu a lo tihsan mai. Durga Prasad chuan a monu thusawi te chu mak a ti lem lo va, a chhan pawh tun hma tang tawhin Nidhi nen chuan an inmil teh chiam lo. A monu chuan tha taka a biak pawh chu a beisei ngam tawh lo va. Tichuan a thiante leh an laina te chu Bawani a zawnpui tur chuan a sawm ta ngawt mai a ni. Tichuan Bawani chu a chhungte chuan an zawng tan ta a, mahse tumah chuan a hmuh chu sawi lo. Amah han chhui zui theihna tur awm ang pawh engmah an hmu ta si lo. A chin han hre tur awm ang ber a nupui Nidhi lah chu a ngawi tlat mai a, anni chu a tanpui tha duh der si lo. A langa mawi chuan han zawng ve ang te chuan a awm ve bawk a. A lan danah chuan a chhungte chu a ngaina lem lo va, an tanpuina pawh a duh lo niin a lang mai. Mi ngaia mawi chuan a pasal chu a zawng ve tho a ni. Tichuan, kum 2003, May niliah chuan Durga Prasad chuan chanchinbu chu chhiarin a rinhlelhna te chu a lo zual ta a. A fapa pathum te, a makpa te, a monu Nidhi Sharma te chu a be kual zung zung. A thil chhiar te chu hrilhin an fapa Bhawani chu an hmu ta nia a hriat thu te a sawi a. An za chuan Durga Prasad-a inah chuan a rang thei ang berin a rawn kal nghal. Chumi hnuah Police Station lamah a rang a rangin an zain an kal bawk a, an mang tlang hlawm kher mai. Durga Prasad chu Nidhi inah chuan a lut hmasa phawt a. Chumi hnuah Police Station lamah chuan rawn kalin Durga Prasad chuan a fapa Bhawani Sharma chu ni riat zet a bo tawh thu Police te chu a va hrilh. Chanchinbua thuziak te a lo chhiar ve thu Police te hnenah chuan a hrilh bawk a. A fapa chuan a bek ve lama steelware te tak te a put ve thu chu police te hnenah chuan a sawi bawk. Tichuan police te hnenah chuan ruang chu en dik a duh thu a hrilh bawk a. Mahse a tlai lutuk tawh a ni. Police te chuan ruang chu an hal ral tak thu an lo hrilh a. Chutia an fapa ruang pawh hmu thei lova an awm takah chuan Durga Prasad chu a lungngai ta hle mai. An fapa ruang chu an hmuh tak si loah chuan an ruang chhar chu engtin nge an fapa a ni tih an proof tak ang. Bhawani a chhungte chuan sawi tur reng an hre lo va, an hrawkah chuan hnawhtu a awm tlat. An lung a chhi a, an mang ang a, an lungngai em em a ni. Chu ruang an chhar chu Bhawani ngei chu niin an hria, mahse Bhawani chu ni lo sela an duh bawk si. Chutih lai zawng chuan Bhawani a nupui Nidhi ve thung chu Police station ah chuan eng thawl ang reng tak chuan a awm ve thung a. A hmelah chuan engmah a lang chhuak lem lo. Lungngaihna emaw, lawmna emaw, hlimna lam chi engmah a ti lang chuang lo va. Mahse an thusawi te chuan a thawng vak lem loin a lang a ni. A rilru chuan ani hi khawiah emaw a awm ang, a la thi loin ka ring a, a rawn let leh ngeiin ka ring a ni te pawh a ti ve mahna. Nge ni anga ka thil tih tak te kha an hre chhuak lo vang a ti zawk. Chutia sawi tur pawh hre lo a ngawi renga han awm lai chuan Durga Prasad-a hnenah chuan Police Officer chuan, I duh chuan ruang kan chharna hmuna thawmhnaw te chu i fapa ta a nih leh nih loh i rawn enfiah thei thaw lawm a ti ta a ni. Chutia bungrua te uluk taka an en takah chuan an fapa Bhawani Sarkar-a thawmhnaw ngei niin an hria. A nupui mai bakah a nu leh pa te chuan thawmhnaw te chu Bhawani ta a ni tih an confirm a. Chutiang a nih takah chuan Bhawani nupui Nidhi bakah a laichin te ho chu inthunun zo loin an trap ta rawih rawih mai a ni. Chumi hnuah chuan police te chuan investigation chu an tan leh ta a. Engvanga Bhawani Shankar chu thah nge a nih tak ang le? An chhungte zawng zawng chu a mal te tein police te chuan kawmin thu an zawt fih a. Bhawani Sarkar chuan tun hmain mimal lamah harsatna te a nei tawh ngai reng reng em tiin chu thil chu an hriat duh ber chu a ni. An chhungte hnen atang chuan police te chuan Bhawani Sankar-a tun hmanun te pawh chu an hre chiang ta hle mai a. A chungchanga an thu hriat duh zawng zawng chu an hre kim a ni ta ber mai. Annin an fapa Bhawani Sarkar-a a ni tih sawi mah sela court-ah chuan finfiahna mumal tak an neih a ngai dawn si. Chuvang chuan police te chuan Durga Prasad chu rawn panin engtin nge Bhawani Sarkar-a biang vei lamah chuan steelware kha an phum tih chu an zawhna hmasa a ni a, khawiah nge an phum tir a, tuin nge phum sak a, engvanga chu steelware chu phum nge an nih tih te chu uluk takin Durga Prasad-a chu an han zawt fia leh te te. Durga Prasad-a thu hrilh angin police te chuan Delhi-a surgeon pakhat Doctor Siva Shankar Shah chu an va bet a. Doctor chuan Rajasthan-ah chuan chutiang operation chu mi pathum chauh a tihsak thu a lo hrilh a. Chutiang case-ah chuan damlote chu an awmna lamah a pan chilh mai thin tih a sawi bawk. Chu mite chanchin chu a detail thei ang berin police te hnenah chuan doctor chuan a hrilh vek bawk a. Chu doctor chuan Bhawani Shankar Sharma chu a lo zai tawh ngei a ni tih chu proof a ni ta a ni. Chutiang a nih chuan ruang an hmuh chu Bhawani Shankar Sharma ngei chu a nih pawh a rinawm ta. Tunawp chuan court hmaah pawh an tang zo tawh ngei ang. Mahse zawhna dang an la nei cheu mai. Mahse heng vanga Bhawani Shankar-a chu thah nge a ni ang le? A thattu lah chu a rawng em em mai leh nghal si a. Chu mi hre tur chuan Bhawani Shankar-a nun dan leh a nunhluite chu an chhui chian a ngai dawn a ni. Bhawani Shankar chuan marble a sumdawhna chu Kishangarh-ah chuan a kalpui mek a. Police te chuan a chungchang chu an chhui nghal zung zung a, Bhawani Shankar chu a nupui leh a fate nen chuan an indang nghal a ni tih pawh an hria. Chutia indang chung chuan a nu leh pate chu a chang changin Bhawani Shankar chuan a pui zeuh zeuh thin bawk a. Chutianga a nu leh pa te a puih thin avang chuan Bhawani Shankar leh a nupui Nidhi te chu an inhau ta thin a ni. Nidhi chuan a nu leh pa te pawisa a thawn fo thin avang chuan Bhawani Shankar chu a hau fo a. Mahse a tirah chuan an inhnialna chu thu tak hla takah chuan an la lutuk lem lo. An nupa chuan hlim tak hi chuan an awm ve zel tho a. Chutiang te ni vang chuan police te chuan Bhawani Shankar a nupui Nidhi Sharma chu an ringhlel tan ta. A chhan pawh a thih hma chuan an lo inhau fo tawh thin a. An nupa mai bakah Bhavani Shankar leh Nidhi unaupa te chu an lo inhnialin an lo inhau tawh a ni. Chuvang chuan police te chuan Nidhi chu an custody ah chuan an la a. A unaupa pawh chu an dawp ve bawk. Mahse police te hnenah chuan an ni unau chuan engmah an hriat loh thu an sawi char char a. Mahse, police te chuan Nidhi unaupa chu vuak hrepah chuan an vau ta a. Chutia police tena an vau tak avang chuan Nidhi hlauthawng chu a inpuang ta, engkim a sawi ta vek a. Police te hnena a inpuan danin A pasal thihna chu a ruahmanna vek a nih thu te, a pasal chu amah ngeina a thah a nih thu te a sawi. Police te chuan engtin nge a thah a, engtikah nge a pasal chu a thah tih te an thu hriat duh zawng zawng te chu Nidhi chu an zawt a. Chutah chuan Nidhi chuan a thuruk te chu police te hnenah chuan a sawi ta zung zung mai. A pasal thah dan tur a ruahman dan te chu a sawi ta a. Bhavani Sarkar hian a hmain a car driver a thianpa ni bawk Ashoka hnenah chuan a car chu a lo hralh tawh a. Tunah hian Ashok chuan a car man chu a la pe zel a ni. Installment in a rul tihna a nih chu. Chu thil chu Nidhi Sharma chuan a hre kiau a. Ashoka hnenah chuan a kal zui. I car man ba te hi chu keiman ka buaipui vek ang a, engmah i rulh a ngai tawh lo vang. Chu mai bakah pawisa tam tawk ka pe cheng a, mahse engemaw tak min tihsak a ngai ve thung ang tiin a puihna a ngen ta. Bhavani Shankara that tur chuan a hmin ta a ni. Tichuan, Ashoka chuan Bhavani Shankara thah chu rem a ti ve ta a. Khatia ruang an hmuh hma ni thum liam ta khan an ruahmanna chu an kalpui ta a. Chumi ni chu kum 2003 April ni 26 a ni. Zinglam dar sarih leh chanve bawr vel a ni a, Nidhi chuan a pasal tukṭhuan turah chuan muthilhna tam tawk tak a pawlh. A thil in tura a pawlh a nih vangin Bhavani Shankar chuan a thil in hnuah chuan nikhua hre lo zui ta a. Chutah chuan Nidhi chuan driver chu a call ta a ni. Ashok chuan perek pawhawina thir kawm chu a rawn keng a. Tichuan Bhavani Shankar-a lu-ah chuan ani chuan a rawn hlap ta pawp mai a ni. Chutiang thir tlawn hmanga a lu leh a nghawnga an vaw chung pawh chuan Bhavani Shankar chu a la thi mai lo va. Chutiang a nih vang chuan vawi tam tak chu a nghawngah leh a luah chuan an vaw chhen mai. A thi thei lawk lo vangin Nidhi chu thinrim ta a. Choka lamah chuan a tlan phei thuai. Chutah chemte lian zet mai chu a rawn lek chhuak ta. Bhavani Shankar a nghawng chu a zai ta a ni. Thisen chu a rawn chik lum puat puat a, a lu chu bawmah chuan an dah zui. Chumi hnuah chuan a taksa chu bua rai pah hian an khung a. Chutianga duh tawka an sawngbawl zawh hnuah chuan Bhavani Shankar-a rung chu inchhung atang chuan an rawn hnuk thla ta. A tirah an ruahman dan ang chuan Bhavani Shankar-a rung chu hal chhit vek an tum a. Chutiang ti tur chuan zan tlai tawh takah chuan anni chuan ruang chu an phur chhuak. Zan tlai tawh tak kan tih nak nain zinglam dar hnih bawr vel a ni mah zawk ang. A tirah chuan ruang chu ramngaw pil ril tak maiah lak luh an tum a. Chulai hmuna hal chu an tum a ni. An hal zawh hnuah a ruang chu phum an la tum cheu a. An suh hnu chu thup an tum ve nasa hle. A lubung chu khaiin hma lam chu an pan ta. Chutih lai chuan police siren a rawn ri ta ruai ruai mai le. Tichuan ruang chu an motor ah dah hman ta lovin an tlan chhi a. Chutin tlanna lamah chuan an piah deuh a tui chhunchhuah chu an hmu ta. Chutah chuan an ip chu an theh lut a. Ruang pawh chu chu tui chhunchhuah chuan an dah lut leh ta a ni. Chumi hnuah chuan in lamah hawngin in te chu an tifai sawk sawk a. Tualthahna atana an thil hman zawng zawng bakah thawmhnaw leh bungrua thisen kai zawng zawng chu hmun pakhatah an phum bo vek mai. Chutiang zawng zawng chu Nidhi Sharma chuan police te hnenah chuan a hrilh vek a, chutianga a inpuan tak hnuah chuan Ashok pawh police te chuan an man zui. Police te pawhin Bhavani Shankar-a in chu uluk takin an check a, chutah chuan finfiahna tam tak chu an va hmu chhuk ta a ni. A in an dapna chuan investigator te chuan Bhavani Shankar-a diary chu an hmu chhuk a. Chu a diary phek number 34 naah chuan a thih hma kum khat kal ta khan hetiang hian a lo ziak. Chumi ni chu kum 2002 May ni 15 kha a ni a, a nupuina a vau dan chu diary ah chuan lo ziakin a nupui chuan inthen a duh thu te, a inthen lo a nih chuan ama nunna tan pawha a hlauhawm dan tur te chu a lo ziak a, a nupui chuan engtik ni ah emaw a in turah chuan tur telh a hlauhthawn thu te, a ni lo pawha a nupui kuta a thih a hlauhthawn dan te chu a lo ziak vek mai. A nupui hian hun engemaw chen chu a ni hi a lo ti hnual viau tawh thin a ni awm e. Engemaw hlekah a nupui chuan an in chu chhuahsanah a vau mai thin a. Tichuan, rilru na takin a nupui chu a lo nei ve hram hram a lo ni. A lehkha ziakah chuan engmah tih theih a nei loh thu te a ziak a. Court a kal a, inthenna file mai a duh thu te chu a ziak bawk. A ziak dan chuan a nupui chu court ah chuan a lo hruai tawh ngei mai a lo ni a. Chu a diary ah chuan a nupui nena han inkar that loh dan te chu a lo ziak vek mai si. Phek thenkhatah phei chuan mittui farna hnu ni awm tak te chu a awm a. Bhavani Shankar chuan a nupui vang chuan a lo tuar nasa viau mai tih chu a hriat viau. A nupui chu a nun rawng em em bawk si a, ani lah chuan a kalsan thei bawk si lo. Tichuan court ah chuan Nidhi leh Ashoka te chu hruai an ni a, chutah chuan an thil tihsual te chu uluk taka chhui chian niin tarlan a ni ta vek a. An pahnih chuan court chuan kum 21 zela tang turin an chung thu a remsak ta a ni. Mahse mak tak maiin nikum mai kum 2024 ah khan an pahnih chuan chhuah a ni a. Chutih laiin Durga Prasad te chuan an fapa Bhavani Shankar-a fate chu an lo enkawl ve thung a, a nupui kutah chuan court in dah a phal lo a ni. Bhavani Shankar-a ro zawng zawng chu a nu leh pa chuan an khawm vek bawk. Bhavani Shankar-a fate chuan an puitlin hunah a pa ro chu an khawm ang tiin court chuan thu a delh kilh bawk. Nidhi hian Bhavani Shankar hi engvanga that nge a ni ang tih chu a sawi chiang chiah lo a, amaherawh chu police tena han rin dan chuan Nidhi leh Ashok te hian inlaichinna a rukin an nei niin an ngai a. Bhavani Shankar-a rote chu khawm vek an rilruk avangin an that ta niin an ngai a ni. Bhavani Shankar hian a nupui hi a fate vang hian a then ngam tlat lo a, a fate an fahrah tur chu a ngai ngam lo a ni. Heti lai hian Nidhi chuan a pasal la thah chhan chu Mumbai leh Delhi velah nawhti zuar ho dawra a kal thin vang a nih thu a sawi a. A pasal hian hmeichhe dang tam tak pawh a ngaizawng niin Nidhi hian a sawi ve tlat mai. Chu mai bakah Bhavani Shankar-a sumdawnna te chu ama'n thunun ve a duh a. Mahse Bhavani chuan a kutah chuan a dah duh tlat si lo a ni. Chutiang a nih vang chuan A thinrimna leh a duhamna te chu thunun zo lovin Nidhi chuan Bhavani Shankar chu a that ta niin a insawi a. Khatia zel atanga an rawn chhuah hnuah khan Nidhi chuan a fate chu hmuh a chak em em a, an pute hnenah an awm tih hriain hmuh dan pawh a ngaihtuah nasa viau mai. Mahse Bhavani Shankar-a fate chuan an nu chu an hmu duh tlat lo. A chhan pawh an nu chuan An pa chu a that a ni tih an hriat chian vang a ni a, a huatin an haw tak zet a, a nu vang chuan pa an nei lo a ni tih an hre chiang hle mai si. Mahse chuti chung chung chuan Nidhi chuan a fate chu lak let ve dan a ngaihtuah char char a, a fate chu a la let a nih chuan a fate kal tlangin Bhavani Shankar-a rote chu a khawm thei dawn a ni tih a inhre chiang em em a ni. Nidhi chu court-ah chuan kalin Bhavani-a bungrua te chu a ta a nih tur thu a han tlang au vel a, court-ah chuan chung bungrua te chu a ta ni turin a bei ve nasa hle mai a, an fate chu chung sumdawna enkawl tur chuan an la nau bawk si a, ama'n sumdawna chu a enkawl a ngai tiin court-ah chuan Chung Bhavani-a rote chu khawm a la tum hram hram. Mahse, court chu an fing ve tlat a, Nidhi kutah chuan engmah dah an tum lo. A fate lah chuan Nidhi chu a hmuh pawh an hmu peih bawk si lo a. Chuti chung chung chuan Nidhi chuan a thil tih chu tawpsan a la tum chuang lo. A mi thah tak rote chu khawm tumin a theihtawpin tha a thawh hram hram. A chhan pawh Hmeichhe rapthlak tak a nih vang a ni. A chhungte chuan an chhuang ve ngawt mai thei e. Hetiang hmeichhe rapthlak lutuk i tawn loh nan lo fimkhur la, i nupui neih turah duh lo thlang sual lo la. Hlim takin i nun kha hman i lo tum dawn nia. Sum tam tak aiin hmingthat hi thlan zawk tur a ni tia Bible-in a ziah hi chu a dik tak zet. Nidhi hian a theih tawpin rote chu khawm tum mah sela, Court in a khawm an phalsak miau lo a, a fate lain ani chu an hmu duh bawk hek lo. A nun rawnna avang leh a duhamna avangin Nidhi chuan a tuar ve ta a ni. Awle, khati zawng kha tun tum atan chuan ni leh phawt mai rawh se. A tawp thleng lo ngaihthlak zawh vangin ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula. Pathianin rem a tih chuan case dang nen inhmu leh thui kan tum dawn.